Japan ram hian thlasang chanchin an nei ngai nom thei rewa tunchuma po hian Japan rama hmun sang lar zualte chanchin kan ngai thladon ani kan ngai thlak chan tak tak mai ne channel hi min lo subscribe sak ve zoi don nia pakhanna chuan Toyama Park manlai thontuan in hlan chona po atak nge lem thlar shan theilo thonthunga inom tak tak an nei chawa Toyama Park an ti po hi Japan rama chuan nitlak nuwa hmun lo omber polan soi chinani he park a hian mi then kha chuan patling na tur che rong rong thoman she china kumtam fe chu he thomian lo she photo kumenge wazat kalta khan he park a hian ro tam takan lo hai chuak to a mi za chuang lai ro rawani kumsang kha zakwa somli bor vela khan tuna park omna hmuna hian indona hliam torte enkol lailok na tur damdoi indin ani a damdoi in ti ming kan shiata kan lo ngai ruat angut kha chuan ni lo he bang phena hian hliam torte chu experiment ra pom tak tak nei na tan man chin an ni a ramdang si payan man khom te chu damdoi en chin na atan an mang chin mitam takin nunna an chan pha hialani hetia experiment atana an mi man an ti hlum tak te hi park a hian an phum mai thin nia soyani a Toyama Park a rurawan hai chhuate po hi heng ho ro hi ani an ring bear park naya cheng te hian hidotama an ti mai thil eng thlok an mu thina hetia thil eng thlok hi alo chhuana tak chui chhuat the ani lawa Japan mi de chuan tharau nen inzomna ani an ring hetia thil eng thlok hi an hmuna rei to a rurawan hai chwa ma de jang po khan an lo mu photo thin ani apani na tan chuan Ubetsu Mines si thingtlang lam Hokkaido omni in lungal theilai suana mun lian ve takani a kumsang ka zakwa somni pathuma changa sangkha zakwa somsari thlengkha chu helai mona chang hian lungal theilai chwa chinani a kumsom li paruk chung hian nuna chan mi za somriat pakwa lai an omani gespuak wangle khurchima wanga thi an ni hloma chenkhat phei chu andam chuak don chuang lo ti in anung chungin an phum thin ni in khomi te chuan an soya akhwa shim po hian chian nara phlak tak an tuar to ngeng hi ani helungal theilai chhuana khur hi kharani nuwa akhwa te chuan an eile bar zonna nar beran chana anin le lo chan ta te hanom nuala wangin an khwa chu an ro san zawa in tam tak omna kho hausa tak ni thin kha thlasang khwa ani taringot mayani kumsom nga la chu helai mun hi ro sanani to chungin ghost hunter haule thlasang lam chanchin ngai ven thin hauzinga chuan alalar le a tlo tu le fia tum tu po anom le zeu thin alung al theilai chuan a khur mai ni lo abul lo ka dam do in po hian chanchin soitur anga ve vewa he mun pani tlo tu te hi chu maktakin an lu hai china an chwa san ma chuan an lu hai le luak chhuak te chu aron zwal tul thin ni en an soi mi chen kha soidana phe chuan helai mun tlo tu te hian number share lo hne na changin phone call an donga an chan ma chu aron call non char chin cell phone off le silent ada ti veli nomzia nei velawa an la ma chu are char mai ani ma se helai mun an chwa san huna an phone report chu atop ve maya phone chu an chang ani chuan mei che tho man she china an chunga an chia a thleng chhun zom chin damdoin zok tlo tu te po hian mei che thom chu an she fo china ma se phone atang ni lovin hospital hall atang chuan aron ri chin ani apathumna tan chuan Sunshine 60 Ikebutaro Tokyo Sunshine Building po hi thlasang buai pui chin zinga chuan shiat lo takani a thlasang buai pui kher lo tan po he building hi chu building lar le shiat lo takani Sunshine City mun lun lai taka omni in khwazin mi te po in an tlo na sa a aquarium virtual amusement park le Pokemon cafe te hian ati ming thang le zwal he building changkang le lar tak phena hian thonthudu omlo takalo omve reng maya he building din na taka hian kumsangka zakwa som ruk pani thlengkha chuan tan ina ding thin in daulaya an mitang te po helai muna hian an da ve china Japan rama tan in te hi khovela tanin strict bear pola han soi china ni a anin shem dan po anun rong thei khop mai chu eidan tur
muddan tur thlengin dan khauh takin an kalpuia dan bo chhia piang chu dim baksak lovin an shem thin indo laia an mi man khom te phei chu dan bo chhelo po na se takin an shem thina eile in an pek mu mal ngai lo baka an thi chak thlengin narim tak takin an tho tir thin helai hmuna hian thi turan chung thu an relte po an tilum thina hetanin hi kumsang khat zakwa somli panga janga sangkhat zakwa somruk pahnih thleng adin hnuwa kharani ta ani kharani hnuwa po hian kumsangkhat zakwa somsari pakhat thleng kha chu building hi la ding renga sunshine building adin uai hnuwa po hian mitam tak chuan ton hriat mak tak tak an nei thin mitam tak chuan tan in thom hnu ha thla ni om tak an mu thina a building hrim hrim po hi chanchin lui shetu te chuan an rap tlat thina thlan lung pian hmang dewa sakani wang hrim hrim angai na lo tu puan tam mai a hmun na changkang wang le inti hlim na atam wanga tlo tu an tamang bokin thlashang zon tu ma tlo tu po anom ve reng thin ani apalina tan chuan Kaizuka Hospital kumsangkhat zakwa somthum le sangkhat zakwa somli inkara khan Japan rama ti binat na alwar le maya ti binat na ve an tam ema wang hian Japan khopui lian ber dot tu Osaka a Kaizuka Hospital hidin ani a ti bive ho big enkol na atana an duan ani a thei angaranga ti binat na umbawan du acha awangin an tang em maya no pang hau big tan le khazir pa enkol na han don theina turin classroom te po siam ani nge mithi po tam tak an lo om to awangin helai hmuna hian tharau tam tak an chambang ni angai ani kumsom le chuang chu he dam do in hi honani a anuwa vo big no pang te enkol na atan manani le a kumsangkhat zakwa somkwa pani khan khar hlen ani ta ani hedam doin an kar hian bungra po engma lak chhuani lawa building chunga hian an hnut chhia vek topa document po engma an la chuak lo hetia engkim an hnut chhia vek chan hi hria the ani lawa thil thleng engemaw a om wang ani mai thei kumaliam fe hnu chuan building ro san to na na chu chul rup maya bungra po tha a om to manglo building landan hrim hrim hian thlashang lam chanchin ngai ven mi te hi pa an kal le nge thin helai hmuna kal to te soidan chuan building an lu chi a hian engemaw ina mol tlata tharawina chenchil ngei ti hriat na an mania om thin ni in an soi in zaina man rual le dam doi ti vel po an hnut chhia veka a then phei chu man nu an ti fai lau te ani hlom mi chen khat phei chuan mi pa o an she china chaw o ti hria tak hian building chhuah sana honal nal turin a lo shil thin he building tlo tu reng kalnon le ngam anom lo ani apangana tan chuan Nakakusuku Hotel he hotel hi tuipui kam hotel changkang tak tura duan ni in kumsangkhat zakwa somsari chawa Okinawa akhwalin hip tura hisap ani lenpo lian cha ema zoo le amusement park po da telantum akhomi te chuan an hotel saktur chungchanga hian buaina engman nei lawa mase puithiam ho chuan an sakla hian chol san turin an ngena an khonun phung le chin dan than an ti buan hla owangani he baka hian buana lian tham deuh dangan la neya hotel sakan tumna hmun hi sa khumun ser mai ni in thlan muala om thin boka mase puithiam tengin na chu ngai poimo du lovin hotel sakna chuan thok chhun zom renga mase an tlong theita hau lo to swal to kanom renga wangin na thok tu te chu tu ma thok renga manom lawa an bang zel ashang tia soyani awangin thok tu po thlem te chawan ni to a hotel satulu ber chuan ashang lo ti fin fia tumin zan khat chu ri aril ruka atu zinga chuan na thok tu ten mak taka akhosa lai chu mu in alo phun muala aril ruwa fim che alo tia sha thei a to a ang bera chin hriat lawin abau chhun zom dai boka tun thleng hian a chin an she to lo chutiang thila thlen ta ka chuan hotel po chu an sak chhun zom talawa a om ang chuan an rausan le top mai ani
a kum le atang chuan Okinawa a hmun sang ber tia soya hlo tan nga la Okinawa shim po hi thlasang thon thunga em thin an ni a he hotel chan chin ya naron lia khu vek thom sha tur tam taka oma thla mu pol po anom fo wangin he hmun hi kumsang ni som ni khan an ti cheta vek ani aparukna tan chuan Numahigashi Elementary School he school hi kumsang kha zakwa paruka sak khani in thon thumak deuh nei ve a school no pangte hi chin shat lawin an bo zeu thin record pakhat an hai chhuwa chuan school an din tir lam khan me cheno pang pakhat hi break an nei lai na bo dai maya na sataka an zon kwan nuwa pon mu zawlo me cheno pang chu soilo a thom no le a bungro tak ngial po mu tur pakhat ma omlawa achin engma an shezui to lo mak maya ni he me cheno pang bodan hian makti a hlo ema thon thumak tak apian pha cheu hialani mizawin khomu choi kan ti ang deuh hian mi then kha chuan tharau lak bo ani an ringa tharau khovela nung chunga lak bo ani ring pol po an tam an building rausan tak po hi en mai hian angai nat omlo ema a che vel bo rak ringot po hi anel omlo komite po inan pe hel sham zela an kal nai chang chuan me cheno pang nuiri an shachina no pang hlim thla bek sen ak ve kwal po an mu fo chin ani